Awle, thawnthu thar kan ngaithla dawn anga, ah tun tumah hian Ngursangliana tih duatnu ina ziak kha kan ngaithla dawn a ni. Ngaithlatuten khawngaih takin ah ka thawnthu chhiar te min lo theh darh sak leh ula, ah tin like, comment leh share te khawngaih takin min lo tih sak leh dawn bawk nia. Bungkhatna. Ngursanglian, Vawi engzat nge khatiang anga awm tawh lo tura ka tih che? Ka pa awin zet inchhung ka luh rual chuan ka hre nghal a. Ka nun a nia, ka thu ni. Tah chuan lo buai suh. I fapa dua chauh kha ngaihtuah ta che. Nge nang hian min lo ngaihtuah ve em ni? Ka nui a. Ka biang chu ri nghal a, a thip veng veng. Putar, nang, he i kut hian vawi khat pawh kut min thlak a maw? Ka lam hawi zawng hian i kut hi lek leh tawh ngai sung che, ka ti vin ve tuar a. Kan hria ang chu. Nang hian i duh ang takin i nun chu i hmang a, i chen rei tawh ve bawk alawm tiraw? Nupui nei turin lo inring ang che. Naktukah in inhmu bawk ang, a tih chuan. Nupui maw? Za lo zet hian ka nui a. Nupui i duh chuan neih belh zel rawh. Ka nupui tur maw? I zawnpui emaw i zawn sak ka ngai lo ang. Ka ti leh hrawk a. Ngur Sanglian, ngawi hmak rawh. Khati khan i pa hi tawngkam vinin chhang let reng reng sung che. I rui a nih kha. Han chho la, naktukah kan sawi tha ang, kal rawh nang pawh hi. tih leh ka nu in a pasal duh tak chu pawt phei a. Ka nu chu ka en a, Nu, lungai suh. Kei hian a ni, i pasal hmangaihna che pawh nei lo la ka chang khan ka veng him ang che, ka haw tak zet che. Ka pa tia sawi ve che pawh hi ka zak. Mahni nu leh pa ngaihtuah zawm duh tawh lo chuan ka room lam chu ka pan a. Khumah chuan chau zawi lutukin ka mu a, ka mangah chuan a ngai tein ka mang leh. Hrehawm ti zetin bathroom lam chu ka pan a, tuna ka nu hi ka nu tak a ni lo, mahse min hmangaih ve tak zet a. A tir chuan ka duh loin ka ngaina lo viau bawk. Ka nu dinhmun luah lantu ah ka ngai tlat a, mahse ka mumangah ka nu in Venghim rawh i nu nih kha tia sawi lai kha ka hmu a. Khat atang chauh khan be tam em em lo mah ila ka sual ngai chuang lo va. Ka pa hi ka tenin ka haw ngawih ngawih bawk a, chuvanga tiang anga awm pawh hi ka ni. Ka zu dah that chu la chhuakin ka in leh khawlh khawlh a, ka phone rawn rik chuan ka la vat. Nang ruk ru hmel a, ka phone kha min rawn pe let vat rawh. Hmeichhe awin zet hian a rawn ti a, hre lo tak chuan Tunge mawi nih teh hrep le? Ka phone kha i ruh a, chuan aw eng pawh chu lo ni se. I phone hman lai mek kha ka ta nih kha. Chuan tuna mi phone hi chu i ta nih ka ring a tih chuan ka thinrim la reh famkim lo nen a nih tak chu rawn la mai rawh ka ti deuh hmuk a. A tha lawm. Naktuk a inhmuhna tur lo sawi la ka rawn kal ang. Chuan ka phone kha lo en miah sung che a rawn tih leh chuan Naupang, min vin reng lo khan tha takin sawi rawh. I phone hian a tuar ange ka tih chuan Naupang ka ni lo. I phone ka call ve tho tih chu i hria ang chu tiraw? Ka vawm ve ni mai. Ka hlau vak lo che a tih chuan tawng thei ka ti reuh lutuk chu ka phone ken chu ka en a, ka thaw chhuak deuh hawk. I duh chuan paih darh vek rawh. Ka tan chuan engmah ni lo ka ti awlsam leh thein a, call chu ka off deuh hmak bawk. I duh dan dan khan ti mai mai teh, ka buai peih lo. Khum sir dawhkanah chuan ka theh phei a, inthlak peih tawh lovin muthilh leh tum chuan ka mu tha leh a. Chu phone chu la bo vat ta che u, a re chu in hre lo va mi? Nula awmpui ka room lo tifai mek te pahnih chu ka vin hrawk a. Hlauh hmel deuhin an awm a. I number hlang a nia, kan ti palh a ni e tih leh ka phone ri leh chu ka ban a. Mipa chu i inti ve maw? Nizanah khan engvangin nge call i dah daih a? a rawn tih chuan Tungei ni? Min hre lo a maw? A awm ve tho mai, i rui ve em a tin a nih kha. Chuan ka phone chu a pawimawh a nia, tunah lo kal rawh. Chanmari bus stand bulah ka lo awm ang tih leh a call chu dah daih a rual a. Hrep tak chuan ka phone chu chu nu mai mai chu ka phone ni lo, nizan thil thleng kha ka in tam vak pawn ka hre bawk si lo va, ka rui em em tho kha nia. Engmah ka ei peih lo, ka ei tur Samsung che u. Tho chhuakin ka intifai a, zingkara inbual hi chu taksa hi dam veng veng zel. I chhuak dawn em ni? Ka nun a lo tih chuan. Thil pawimawh tih lawk tur ka nei, ka rei lo ang. A nih loh pawn ka rei mai thei. Damdawi inah ka tlang mai thei a. Ka pa lo kal ka hmuh chuan rang zetin pawn lam chu ka pan a. Tun thlengin hna la kal lova maw? Ngaihtuah zui peih lovin ka bike ah chuangin min lo nghahna tur lam chu ka pan a. Tlanmuan tih vel hi ka thiam lo a, ka duh lo bawk. Zamah kan la tang zui bawk nen ka thleng a ka hawi kual ngial pawn ka hmu chuang lo. Call ka tum ve leh a lo call avang chuan ka chhang vat a. I lo kal em? Class ka tlai dawn a nia, hmanhmawh vat vat rawh a ti chung chung a. Khawiah ngei awm? ka tih chuan Restaurant ah ka awm, ka sawina hmunah lo awm rawh engkawr ngei hak a tih chuan ka inchei dan chu ka sawi ve mai bawk a. Engvanga tiang teh hrep a phar buai nge maw ka nih teh hrep ni? Khawile ka phone chu i lo en em? Ka bula hmeichhia te lampang hian a rawn ti far a, a kut a rawn dah nghal zat bawk. Khawi, ka phone ka lo ti ve thung a. Min pe la ka pe ang che a ti leh. Ning zetin kha tih leh phone pek chu ka rual a. I duh chuan college ah min va thlah phawt rawh aw. Nangmah vangin ka tlai vek tawh te chu la ti ham ham a. Ka kawng dawmin ka thaw chhuak deuh hawk a. Tungei ni i va ngam pa ve ka ti deuh tawp. Awi taxi rate pawn a ni mai, ka tlai tawh tak tak a nia a tih sek avang leh ka phone min pek duh loh avangin Chuang rawh mi rawn kawh a hlek sung che ka ti ve mai bawk a. He nu vanga ka buai zia hi tunge nih tih hi ka hre khawp ang. Tlan chak suh, ngawi reng khan awm rawh, tlai hlau a ni lawm ni? Khawiah nge? Ka tih leh takah chuan harh chhuak thut ang mai hian a kalna tur chu sawi a. Kan thleng a, khawi ka phone ka kut ka phar a. Kha, ka pe hram ang che tih leh min kal pelh chu rual a ka nui hak. Hrep a, naupang. Khatiang kha mahni aia upa te biak dan tur em ni? Ka tih chuan hawi pawh lo hawi let miah loh chuan I lawm e te chu la rawn ti hram. Ui nang maw? Doctor, tah hian eng thil ngei rawn ti a? Ka hma zawna ka vahnu lo ding chuan mak tih hmel deuh hian min zawt a. Sawnu saw tunge? tiin a hnung lam chu ka va kawk a, midang an awm lo vang chuan kha nu chauh kha ni bawk a. Saw saw maw ngati nge? Min zawt let a. Ka zawhna chu chhang rawh ka tih takah chuan Pa ti la ang ka ti. Hmeichhia hi maw? A kawm ngai lo. Hmeichhe pakhat chauh a kawm reng a, a bak chu mipa ho bulah hian a awm tam zawk a. Chuanin amah kha a kawlh bawk a, tuman an ti buai ngam lo. E, chuan maw? Sawi zung zung teh, ka lo ti. U Tete nen khan an inzui nasa bawk a maw? I hria emaw ka lo ti a, ka tih chuan. Hre lo. Kal tawh rawh. Vawiin thil thleng hi khawiah mah sawi sung che. A bikin i nu kha hrilh hlek sung che tih leh kalsawn ka rual a. Ka ril ṭam ve deuh avang chuan restaurant awm hnai vai berah chuan ei chu ka tum a. Ka hmuhna hmasak berah chuan lutin an menu te chu en kualin ka duh zawng tak pawh awm hran lo. Rice chu la in lasi nen ka chah a. Ka puar lo a nih pawn ṭam hnem a ni tawh mai. Nang bawk chu khawi hmun apiangah hian i awm mai zelin ka hria, nge ka tel lo hian i awm thei lo zawk? Hmeichhia leh mipa lo inkai lut chu ka en a, a hmel atang saw chuan min tham loh hmel khawp mai. Ngaihsak duh lo chuan ka awm dan ngai reng chuan ka awm a. Ahh Ngura, ka biak che chu i hre lo vem ni? Ka dawhkan hma zawnah tak chuan a rawn ding a, ka hriat loh chuan ka hre ngai lo che u tihna ni mai alawm ni. Ka hmuh tur pawhin rawn rawn inlan leh tawh ngai suh u. Tih kha chiang takin ka sawi lo vem ni? Ka melh dun ran a. Ka ei tur a lo thlen tak avang chuan an ni pawh ngaihven tawh lo chuan ka ei tur chu ka ei mawlh mawlh a. A ni ang hmeichhia, min kalsan lawm nan tui deuh khan a ni ei rawh u ka va ti zeuh a. Ka phurrit min lak kian sak avangin ka lawm khawp mai. Chuan in duh zat zat man ei rawh u, bill chu ka lo pek sak ang che u ka tih zawm zat a. Inkhalh chhuak leh in chak tawkin ka tlan chhuak leh a, ka mood rawn ti off vek chu nu mai mai chu le, kei hi min puh ngam vel a maw? I duh ang chuan i duh thlan na nia, lo let leh theih kha chu in beisei tawh sung che. Ka theihnghilh thei lo che ni mahna, mahse huatna chauh ka lak atangin i dawng tawh ang. I duh leh mamawh ka pek theih nan che ka theih tawp chu ka chhuah ve sin. Mahse chu pawh chu a tawk zo chuang lo va, Nu, engtin nge ka ti ang? Hmeichhe pakhat, ka duh em em, ka hmangaih tak chu ka tung a. Nupui a neih pawh ka tum asin. Mahse ani chuan kei chu min phatsanin, Kei i fapa hi na takin min siam a, a pasal tur maw? Ka thian tha tia ka lo sawi thin ngei mai kha ni bawk a, keimah leh keimah ka inbe mawlh mawlh. Damdawi in lamah chuan in lan zuai turin ka kal a, a ngai teh bawkin damlo in entir tur pawn thahnem leh pek khawp mai. Ka lut min hmuh chuan min lo nuih sang hlawm a, ngaihven ve lem lo chuan ka pa office lam chu ka pan ding. Engtin tin emaw ni chuan he damdawi in hi ka la enkawl ngei a ngai dawn si a. Tu kutah mah hian kei hian ka dah dawn lo hrim hrim. A bikin ka unau passion ka pa sawn ve mai sawn. Ka chunga an nufa thil tih tum te chu hre lo ka ni bik lo. Tuna ka nu nen an inneih lai ngei hian hmeichhe dang lakah fapa lo nei ru reng a. Kum nga ka niin ka nu dik takin min boral san a, kum khat em pawh liam hmain tuna ka nu nen hian an innei a. Chu pawh ka pi leh pu ten kei min ngaihtuah vangin nu tel lova ka chhang lian tur kha an duh lova a tir chuan ka hua a. Mahse ka ngaihdan chu dik lo khawp mai. Tichuan kum a liam a. Ka pa chu rinawm lova a thawhpui thin nen chuan inkawpin fa an lo nei ta a ni. He thil hi hrian awm lo. Tuna ka nu nena an fa chu ni se, engtin pawn ti se ka pawi ti lo. Mahse ka nu rilru tina em em tute ho hi chu tumah hi nuamsak takin an awm dawn bik lo. Lo inring ang che. Ka phun sap a, ka pa office ah chuan ka lut a. Zoremsangi POV. Zoe, zinga lo thlah tupa che kha Nunsanga kha ni lawm ni? Ka thiannu Bekin a tih chuan, Nih te pawh ni mahna ka ngaihven lo. Chu bakah bialpa nei lai ka nia. Chutiang anga mipa dang ngaihtuah thei pawh ka nih loh hi ka ti mawlh mawlh. Mahse a chhiat loh em kha. Takin engtin teh daih nge rawn thlah theih che? Ngawi mai mai teh. Nizan khan ka phone kha ka thlauh a. Mahse ka hmuh leh khan hman ka tum a, ka phone reng reng kha lo ni si lova, ka ngei tak tak a nia. Chuan, ka sawi zel dawn alawm. Ka misut pa chu nih ka ring a amah kha. Mahse fel khawp mai. Midang chu ni se chuan min pek let leh pawh ka ring tawh lo, ka ti sep a. A ni ve tho mai, a lo ti ve mai bawk. Vawiin chu kan inhmu dawn a, a zen a lo haw tawh bawk nen a nuam leh dawn lutuk, phur zet hian ka ti a. Inneih lam te hi sawi ve vat vat teh u, in inzui na rei tawh nen ka thiannu bawkin a tih chuan inneih te chu la hmanhmawh thlak vak loh. Ka zirna hi kan zo ve phawt ang a, chuan A rei em mai. Nupa neia nia inneiin tum tho tho a nih chuan a ti leh bawrh bawrh. Ka lo sawipui dawn nia kan ti liam ve mai bawk a. Mahse inneih tak hi chu ka la duh lo. Amah pawh hian a la duh lo tih chiang deuhin min hrilh tawh a. Ka zirlai te ka zawh hunah inneih kha chu a ti nih kha. Chu bakah tunlai phei chu a zin vang nge kan inbe khat em em bawk a. Ka ban hnu chuan inah haw phawtin ka nu leh ka pin lo awm a, ka kalna tur te chu ka hrilh ve zung zung. Ka pi lah chuan min la chhaih zuk zuk reng a, kan sawi belh lawk. Ka nu hian tuna ka bialpa Tete hi min duhpui ngai miah lo va. Ka pi hi chuan min duhpui lohna em em pawh ka hre lo. A fel ve teh reng nen. Ka nu lah pekin ka ngaina thei lo a ti tlat pek a, ka pi hi damlo enkawl ngai ve reng a nia. Ka pain min boral san nal a rei lo bawk nen. Ka pa damdawi in bill te pek ve reng kan ngai bawk nen a chang hi chuan ngaihzawng neih loh mai te hi ka duh thin. Hei vang pakhat hi nia, kei chu mite anga pasal nei ve mai mai thei ka nih lo na chhan chu duh mah ila ka thei rih lo. Ka nu ka enkawl a ka pui ngai a, ka pi ni bawk a. Chuvang chuan zir chhuak vat vat ila hna tha pangai ve tawk tak te thawkin ka nu phur rit hi ka chhuak ve deuh theih ka inring a. An kum te lo upa ve zel nen chutiang zelin an ngaihtuah a tam a, an rilru hah ve em em tih ka hria. A chang chuan ka zirna hi zawm tawh loh mai ka tum thin. Mahse ka nu in i zir theih lai hian tha takin zir la. Zir duh mahse zir thei miah lo hian awm a, vanduai bik a in ngai lo la. I van neih zia te hi hria la, theihnghilh ngai suh. I theih tawp chhuah la i zir chhuak em em dawn. Chumi hunah chuan nang hi kan innghahna engkim i ni tawh ang. Chuvang chuan puitling tak leh rilru nei takin awm la min ti thin. Ka hman ta e. Ka in en vang vang a, ka nui var var mai. Nu, ka kal tawh dawn aw. Ka duh aiin ka tlai tawh mah mah a, ka tih chuan. Awle, nuam deuh khan hun te va hmang la. Mahse fimkhur ang che aw, a tih chuan ka bu zeuh a. Ka lo kal dawn chiah tih chu message in ka va hrilh. A online lo nge a in one tick a, pawi lo. Nakinah hmu tho ang tiin kan inhmuhna tur lamah chuan ka kal a, ka zam em em hi ni tawp mai. Phur zet chuan ka thleng a, mahse eng thil nge ka hmuh hi? Pangai rawh tiin ka inhrilh sep. I lo thleng tawh maw? Min lo hmuh chuan min lo ti vat a. Aw, ka lo tlai hret a ni e, ka ti a, ka nui lui tih chu a chiang ang. I lo dam maw? A bula hmeichhia zawk chuan min lo zawt a, mahse a hmelah chuan min ngaihnep zia bak a lang lo. Dam alawm, pangai tak chuan ka ti ve mai bawk a. Sawi tlang tawp ila hei hi ka nupui tur a nia, kan inhual tawh a, tih pah chuan a kut zung chang chu ka hmuh theih turin a rawn ti lang a, ka hma zawna tui inthli sa chu banin ka in zo vek. A tha lawm, ka lawmpui lutuk che, in inhmeh tak zet chuan kei pawn hrilh tur che u ka nei a. Lo kal phei mek pa chu ding chhuakin ka va kai a, Hei hi ka pasal hual a nia, i hria em? Mi rinawm lo tana ka lo rinawm ve reng na chhan tur a awm bik lova, kan inrul tawk chiah tiraw? Nangin i duh tak i tawng a, kei pawn ka duh tak ka tawng bawk a. Tham lo zet chuan ka ti let ve sak a. A hmelah chuan thinrimna leh mak tihna chu lang chhuak zawt zawt a ni ber. Engmawi sawi kha? Ka unaupa hi mawi bialpa chu? Za lo zet hian a nui a. Engmaw a unaupa maw? Mak ti lutuk chuan ka bula ding pa chu ka en a. A tha e, mi rethei fanu leh number four addict in inhmeh tawk khawp mai. Ka lawmpui lutuk che. Mahse, inchhir sung che. Ni lo, nang hian min duh lutuk. Ngaihdam min dil la. Ani nena in inkarah engmah awm lo tih sawi la. Ka la pawm leh thei mai thei che sin, nui chung hian a ti a. Zahpui awm lutuk, vei khat pawh khatiang khan ka pasal hual chungchang hi sawi tawh sung che. Nangni kha engin nih vak bik? Chuan ka lawm khawp mai. Misual tak ka lo duh che a, ka lo hmangaih ang che tih ka hlau khawp mai. Nang pawh i chungah ka lawm. Ka hnena ta i lak bo avangin mi tha tak ka tawn phah bawk a, ka ti ve sak. Ngursangliana POV. Nang hi maw kha pa unaupa chu, mahse pawi lo. Nang hian min nei duh ngem? Ni lo, kan innei thei lo vang. Engtin nge chutiang te ka sawi theih zawk? Mahse vawiina heta i lo kal ve hi ka lawm lutuk. Ka thil sawi kha chu i theihnghilh daih dawn nia. Hre lo angin awm rawh tia kal chhawn a tum chu a kutah ka vuan vat a. Engtin nge ka benga ka hriat? Ka mit ngeia ka hmuh chu theihnghilh leh hre lo der tura min tih theih zawk. Phuba lak i duh em ni? Ka hmeichhia ni la, kei hian ka lak pui ang che. Ka tih chuan, Nangmah hian maw? Ngawi teh, ka bialpa, aw kha mi tenawm lutuk unaupa kha i ni tih hi i theihnghilh ta em ni? I nau bial nuhlui chu nang hian i duh thei dawn em ni? Nui chunga tih chuan, Nge ka theih lo ang? Nangmah zawk hian i thei lo zawk em ni? A mai hmuh chuan i rilru nat i hlau a nih kha ka ti chu check tha tak a ni. Ngawi mai teh. A ni mi phatsan ching vang mai mai a nat maw ka tum lo bawk. A tha lawm kan innei anga. Mahse tunah lo. Ka zirlai hi ka zo ve phawt ang. Chumi zawhah chauh chuan kan innei thei ang a tih chuan. Engvangin engtikah ngei zawh dawn pawh kan hria em ni? A mit taka en chung chuan ka ti a. Kha chu lo buai suh. Chuan nang hian haw kher lo la aw. Damdawi chu i ti thin tak tak em ni? Tim daih hian min en a, ka nuih chhuah huk loh nan ka insum nasa viau a ni. Min han en teh. Ka hmelah hian chutiang ang ti hmel chu ka pu em ni? Tak ngura ka zawh takah chuan a lo hawi chhuak a. Ka hrethiam ve lo. Mahse khati khan min en tawh suh, i hlauhawm ren rawn lutuk. I hmel hi engtik lai pawn a rum a mi? I hlauhawm lutuk. Mahse i fel khawp mai. Chuvang chuan damdawi kher chu i tih ka ring lo. Chuan ti tur pawhin ka duh lo bawk che. Ka mitah tak min en a. Engvangin ka tih sup chuan. A tha lo, i duh chuan zu in rawh. Mahse chu pawh chu i theih phei chuan ti lo tawp la ka duh. Zu te engkim hi kei chu ka ngei a ka hua ni. Engkim ti chhe tu a tih ve tan tan chuan ka nupui nih hunah chuan ka la nghei ve thei mai thei asin. Chutiang anga ka awm i duh loh chuan i zirna hi zo vat la, kan innei ang. A nih loh chuan chutiang ang lo zawngin ka awm ang a, ka fel vak lo a nia. Mit ka siai khum a. Lo chuang tawh rawh le. Duh aiin pawn khaw vawtah hian kan awm rei mah mah tawh. I thinrim pawh reh tawh ang tiraw? Ka tiin. A vawt lo a nuam a ti deuh hlar a, kan ngawi reng. Khatiang khan engvanga tawng nge nih? Khatah khan ka tum reng vanga kal ka ni bawk. Ka naute kha an kal dawn tih ka hre bawk a, ka duh ang tak chuan thil a thleng ve zel a. Ka sir a ngaihtuah ngah hmel deuh a awm chu ka en leh thin. Ka thil tum hi hre ngat la chuan tun ang hian ka kiangah pawh i awm duh tawh kher lo vang. Mahse ka tan hian nang bak a tha hi an awm miau hek lo. Kei hian i chhungkua chu ka enkawl pui ang che. I laka ka tih theih leh ka ngaihdam dilna ah che min ngaihsak dawn nia. Ka rilru chuan ka ti mawlh mawlh a. Tah khan ding tawh mai rawh a tih chuan. Tah hian maw engvangin ka nupui la ni mai tur te in chu ka hriat ve thiang lo vem ni ka tih chu min rawn melh rawm rawmin tlan rawh sawtah sawn ding leh mai rawh hui ham a buai thlak thin. Engtin nge aw ka ti ang, ka a vek mai dawnin ka hria a ti leh a. An inkawt kan thlen chuan tikhan ka hre tawh bawk a, duh leh zan lamah ka lo leng zawm dawn nia, tunah chuan a tlai tawh em mai. Mit ka siai khum zeuh a, a run kher mai. An inchhunga luh thleng chuan ka en zui reng a, misual tak chu nih ka ring lo. A naupang chhia em em tih mai loh chu. Engtin nge nang hian i nau bialnu chu nupui a neihsak i lo tum thei a? Inchhung ka luh rual chuan ka pa aw chang zet ka hre zawm nghal zet a. Bialnu maw? Keeper awm lai pawn a pet goal theih an tih kha tiraw a ni em? Chuan ka nupui hual a nih tawh saw. Naua, lo hnaih tum hlek sung che. Ahh, nang pawn nupui nei leh dawn tak e. Chuan tunge tenawma zahpui awm zawk chu? Kan induh tawn tihna ni mai. Chuan he inchhungah hian a rawn lawi lut ang a, ka nupui niin he inchhunga monu hi a ni dawn tho tho ka ti chang ve fak a. Ka room lam pan chuan ka kal a, ka thaw chhuak leh hawk. Ka zu dah that chu ka in leh a, hetiang anga awm hi ka duh bik lo. Mahse ka ti lo thei si lo, ka pa hi ka haw tak zet a ni. Bawia! Ka nu min ko ri ka hriat chuan ka chhang hran lo, ngawi rengin a lo lut a. Ngatinge tiang hian i awm? a tih chuan ka ngawi reng. I nau bialnu chu i duh tihna em ni? Nupuiah chuan i nei dawn tak tak em? Kei hi he inchhungah hian awm lo ila chuan engkim hi dik vek ang tiraw? I pa pawh i chunga nu kha thu kha vawi khat pawh sawi chhuak tawh suh. He in hi i in a ni a, nia khawiah mai chhuak lo bawk ang. Ka pa chuan a ngam a nih chuan kha a a hmeinu kha lo hruai lut rawh se. Kei hian chutiang ang chu ka rem ti ngai dawn lo. Ka nupui tur chungchang kha chu ka ngawi vang vang ang tih theih dang ka nei si lo. Ka phu balak tumna chauh a ni. Mahse ani chu fel lutuk i ngaina ngawtin ka ring. I fanu ang takin lo en la, that deuhin lo enkawl ang che aw. Maunui nei vat dawn a nia. Kawngna pawh i sawi vak tawh dawn lo asin, nui chunga ka tih chuan. Ni e, nang berin i tih te chuan. Mahse, nula i chu ka lainat khawp mai, a ti ve a. A rilru i tih nat sak ang tih ka hlau a ni. Induh lo mah ula, awm dun, cheng dun, inhmu reng na nana hi chu induhna inhmangaihna hi piang ve thei a nia, a tih chuan. Chutiang ang chu a thleng lo turah ngai ang, ka inveng thei alawm, ka ti liam ve mai a. A chhuah hnu chuan kha nu nena kan intawn dan te ka ngaihtuah a, ka nui leh suk thin. Thin awri ni ringawt a ni kha chu. A duh duhna min la ti kual thei a. A nui hmel mawi zet, hahdam thlak em em te nen khan a thinrim hmel te leh lek phei kha chu. Ngursanglian eng thil nge mui ngaihtuah ni? Ka thil ngaihtuah vang chuan ka ti sup a. Chaw pawh an rualin ka ei duh ngai lo va, an ei zawh hnu vek a nih loh leh an ei hmain ka ei hmak zel a, ka chet dan te chu mipa naupang sual deuh nen hian ka inteh khin thin. Eng thil nge saw laiah sawn thleng a? Mi lo pungkhawm nuai nuai lam chu ka en a, hmeichhe awvin lutuk ri ka hriat chuan rang lutukin ka bike atang chuan ka chhuk vat. Eng thil nge ka hmuh hi? Nang pa hian ka thiannu hi lo khawih tei tum ngam a maw? Chu nu chuan thinrim zet hian a ti a, kha nu bawk kha a ni. Mipa chu thut bet a, a lo hnek a nih chu. Hun lo viau mah se a dangdai khawp mai. Mipa zawk pawn a hneh lo va nia. Duati, ka aw hriat takah chuan a duh tawk ve mai bawk. A la thinrim hmel kher mai. Nang hmeichhia hian kut ka thlak e te min ti ngam vel a maw? A mipa thut beh chuan pawr zet hian a ti leh a. Ani lo in ring bawk si lo. A sir lamah chuan a let thla tawp a, chu pa in a khawi a tum chu ka lo nam sawn vat. Heng ho pawh hi eng thil nge mawn tih ni? Vai ho ang mai hian chelh pawh tum lo chuan an lo din hual thup a, ka thinrim ve kher mai. Mahse thinrim thei pawh ka ni rih lo. Tungei nih? Engvangin nge ka nupui hual tih lo khawih ngam zawk a? ka ti hrawk a. Heh, i nupui hual zak lo zet hian kut bengin a nui vak vak a. Kha nu hmeichhe tenawm lutuk, engvanga min rawn tibuai kher nge nih? Kei hi min cho vel a, chuan kha a thiannu zak thei lo deuh pawh kha Hmeichhe hur lutuk, sum duh tiin a phun chhuak leh a. Nang mipa. A aw pawh chu chhuak hlei thei lo khawpin a khur deuh. A thinrim lutuk tih pawh ka hre mai. Duati, inbengdai rawh. Ka kutah dah la, ka ching fel vek mai ang. Aw. Min ring la. A biang tawn tawnah chuan ka khuap a, min en ve khiauin, Kha mihring kha zuah miah suh. Mi tenawm lutuk a nih kha, a ti ve sup a. Police call in rei lo an rawn thleng a, keini pawh chuan kan zui ve bawk. Chuan a thiannu pawh kha lo tel ve bawk a. A hmai chu kut thlakna ni tih lang chiang kher mai. Ka va hmuhna lai pawh an inpiah deuh lawk kha nia, va lam ka tum a. Khatiang thil kha a lo thleng kha ni sia. Zoremsangi POV Nang hi ngawi hmak rawh. Ka nupui hual chungchang kha i ka bawlhhlawh zet khan tawngkam khat lek pawn han sawi leh teh. Thinrim awri chang fak hian a ti a. Ka sawi chu i hre lo va maw? I nupui hual tih a i sawi kha hmeichhe tenawm tak. Pawisa duh vanga mahni taksa pawh hralh hreh lo mihring a nih kha. Tichuan i lawm tawh em? Chu pa chu a nui a, sawi tur pawh hre lo chuan ka ding khawng reng. Eng thil nge ka hriat chuan video maw? Engtin nge kei hian ka hriat loh theih? He video hi en rawh. A nui huah huah a. I nupui hual kha ka khawih hnu ka nupui tawh nih kha. Chuan maw? Khatiang ang kha ka chak leh khawp mai a tih zawm leh zat a. Eng thil ngei sawi reng a, i duh duh sawiin nang hian min puh suh. Ka hre ngai lo che a, ka hmu ngai bawk lo che. Lalnunsiam he mihring hi ka bialpa i ti ni lawm ni? Chuan ani hian eng thil nge sawi? I duh loh chung khawih luih che tumin a bei che a, ka chhanna ah che eng thil teh hrep nge? Thinrim deuh hian ka ti leh fak a. Video chu khawiah nge awm? Ngursangliana'n a zawh chuan a sawi duh mai lo. A kawr awmah thamin a zawt leh a. Khawiah nge? Ka dawh thei vak tawh lo va nia, a ti vawt raih a. I en duh maw? A tha lawm. A pawi khawp mai. Mi hi i ring hma lutuk a ni, tiin kei chu min en a. Chutah ka thiannu lam chu hawiin. Kha video i call kha hmuh ta che, a tih chuan mak ka ti leh zual. Siami maw? Engtin nge a ni saw dil a? ka tih chuan. A ni sawn alawm video a la tu chu. Chuan a ni nen sawn kan inngaizawng lo. Mahse a duh anga thil ka tihsak a nih chuan a ngawi dat a. Ka duh hun hunah a taksa saw ka khawih thei. Ka nei thei dawn tih a sawi a. A nui leh vak vak. Mak tihna hlir chuan ka khat a, chu pa chu Eddie ka lo ni a. Police ho pawh chuan a inpuang awlsam lutuk chu mak an ti zawk a ni ngei ang. Zawh hran pah pawh ngai lo. Nge sawisak hrep kha duh loh vang zawk. Ka ni lo, a theih loh. Engtin nge he thil hi mak ti lutuk chuan ka hma zawna video chu ka en a. A tawk ti tawp rawh Ngursanglian a tih hrawk takah chuan engkim mai chu a reh thup. Ka ni miah lo, min ring rawh tiin a lam chu ka en a. A mitmengah chuan eng thil nge ngaihtuah tih ka hmu thei miah lo. Min en dan mawlh chuan min ti na ni. Inngaizawng inpawh lutuk chu kan ni hran lo, mahse kan inhual tawh a. Nupa la ni mai tur kan ni bawk a. He thil hi tu lak nge? ka tih chuan police te pawh chuan an zawt ve a, ka zak lutuk. Keimah ngei chuan ka awm dan zawng zawng te kha ka zahpui awm kher mai. Ka sawi tawh kha, mi hi ring hma lutuk suh. Kha i thiannu duh takin a lak a nih kha. Ka duh pawh min tihsak theih loh takah kha chuan zep kual vel ka tum lem lo. Engkim hi hre vek rawh, a ti ve fak fak a. Siam, engtin he thil hi enge awmzia? tiin ka zawt a. A chhan maw? A nui a. Thian tha angin ka en che. Mahse ka mipa duh em em leh ka atchilh em em chu nang hian pasal ah nei i tum a. Chu chu kei hian ka duh lo. Khatiang thil kha ka ti ta nih kha a tih chuan mak ti lutukin ka en a. Mahse ngatinge engmah ka hriat si loh. Mak ka ti em a ni. I hre reng nang, damdawiin ka hrai rui che lawm, a ti leh mai a. Khatiang a ngaitih vang khan ka nupui hual chu ka neih duh loh i lo ring a maw? A nui hul hak a. Kei hian a thianghlimna chauh ka duh hleinem. Amah tawp hi lawm ka duh. Chuan i thil tum kha chu i hlawhchham takah chuan nang chu jail ah lo awm tawh mai ta che tiraw? Manru a tih zawm nghal zat bawk. Pawn kan chhuah thleng chuan ka ngawi reng a, kei hi ka thianghlim tawh lo tihna maw? Ni lo, mahse keimah hi chu ka pangngai vek bawk si. Ka ngaihtuahna chu vak kual ruai a, mahse engmah ka ngaihtuah chhuak thei chuang lo. Hahdam rawh, i chungah eng thil mah thleng lo tih pah chuan nghet deuh hian min kuah vang vang a. Ka nu leh pa te ka hriat chhuah zawk avangin ka inla hrang a, ka duh thei lo. Kha thil kha ka nu ten tuman an hmu dawn lo, ka ti bo vek tawh. Tunah chuan hahdam phawt rawh. Kan in lamah ka hruai ang che a tih chuan ka khawng deuh at hian ka hria a. Lungngai suh. Ani kha chu awm lovang, awm pawh ni se, ka tai nih tawh kha. Tun atang chuan in inhmu ve reng dawn a, in khatah kan cheng ho vek dawn, a ti zung zung. Ka duh emaw duh loh pawh sawi theih loh. Class kalna hun pawh ni tawh lo bawk nen ka zui ve mai bawk a, an in kan thleng ah ka zam em em ringawt. Ka kut chu ka tuai vak vak a, inchhung kan lut a, nutling pakhat a lo awm a, a hmel tha kher mai. Min hmuh chuan a nui var var a. Nu, hei hi Duati chu nih hi, tiin min inhmelhriat tir a. A nui sang reng a, ka zam lutuk pawh chu ka zia ve sawng sawngin ka hria. Chaw ei nghal mai rawh aw, a tih chuan hnial ka tum mek laiin a ei nghal dawn a, Duati lo kal phawt teh heti lamah tih pah chuan min lo hui zeuh. Va kal rawh, a nuin min tih takah chuan ka zui ve mai bawk a. I ti zahthlak thei lutuk, ka ti deuh sur sur. A ho lutuk, min hriat chian tei duh lo vem ni? Min en ngur takah chuan duh tho ka ti ve leh mai a. A room kan lut chu nuam kher mai. He thil hi sign rawh le. Chuan nang nen hian kum khat chhung chu kan innei anga, kum khat hnuah kan inthen ang. Kum khat a liam hma chuan kan inthen thiang lo hrim hrim. Chuan in ba ho te kei hian ka rul vek thung dawn a ni a tih chuan mak ti deuhin ka en haw a. Ka hria lawm, pawisa i duh a i mamawh bawk a ti kem a tih chuan insum tak chung chuan a dik alawm, kum khat a tha e tih pah chuan ka sign a. Inbual a tum takah chuan ka lo chhuahsan ve daih. Pawn ka chhuak chiah a, ka misut avang chuan ka ding deuh chawt. Nang maw? Hetah hian eng thil ngei la rawn tih ngam zawk a? A aw chhuak atang pawh chuan a thinrim tih hriat theih bawk. Hei min hmuh ang hi ni mai alawm. Ka pasal ni mai tur nau i ni bawk a, ka tih san daih a. I thin a rima i rilru na nih pawn ka hrethiam. Mahse engvanga ka u kher hi neih tum ngei nih? Kan inkar that loh zia i hria, mahse hei hi lo hre ve mai mai la. I u ni tih hi ka hre sa lo a, ka hre ngai lo bawk. Tunge mahni u te sawi reng ngai? Tunah chuan nang hian i lo zir lo a nih chiah hi. Chuan kei hian nang hi ka duh tawh lo che a, thinrim maw? Nia ka thin chu rim. Mahse miten awm vanga rilruna hman ka ni ve tlat lo va. Chuan i nupui hual ka lo veng fimkhur viau ang che, ka ti leh a. Ani khan ngura en dan kha ka hai lo. Mi phakar tak chu ni ngei ang. Chhunzawm zel tur.